Chibai ule, vawiin hi Inrinni November ni 20 2021 a ni a. Pathian khawngaihna ropui tak avanga vawiin ni kan thleng leh thei hi a va lawmawm em? Lalpa chu fakin awm sela. Kan zirlai kha kan chhunzawm leng a, tirhkohte thil tih bung 19, chang 11 atanga chang 20 hi vawiina kan zirlai tur chu a ni. Zirlai 64 na a lo ni ta. Kan thupui atan Lalpa thu chu a dar a, a hneh ta zel a tih hi a ni ang a. Vawiina kan zirlai tirhkohte thil tih bung 19 chang 11 atanga chang 20 hi a thupuiah Skeva fate tih a ni a. Paula rawngbawlnaah hian tihdamna lam hi a lang tam lo khawp mai a. Petera te rawngbawlnaah a lan nasat zia kan hria a. Paula rawngbawlna chanchina kan hriat lar ber chu chanchin tha hril hi a ni a. An kalna apiangah sunakok a awm a nih chuan an lut a, Juda te zingah chanchin tha an hril tan thin a. Sunakok a awm loh pawhin Juda te tawngtaina hmun an zawng chhuak a, chung hmuna lo kal te hnenah chuan chanchin tha an lo hril thin a ni. Khun takin Pathian thu a zirpui thin a, an Pathian thu thuthlung hlui bu atangin Isua kha Krista, Mesia, a nih zia a hriatfiah tir thin. Chu lam chu lar ber mah se Paula hmangin Pathianin tihdamna hna thawk lo tihna a ni hauh lo a ni tih vawiina kan zir lai hian min hriat tir a. Paula Paula kutin thil mak na men a tih tir lo va. Na men loh a tih tir a ni tihna a nih chu. Bung 19 chang 11 thil mak tlem te chauh a tih tir lo va, tam tak a tih tir tihna a ni. Luka, Paula rawngbawlna chanchin ziaktu hian thil mak tih lam hi a ziak tam lo hle mai a. Chuvangin Paula rawngbawlna hi Juda te leh Greek te hnena Krista chhandamna chanchin tha Hril ngawr ngawr hi emaw tih pawh awl tak a ni. Helai thuah pawh hian a sawina chhan ber zawk chu Skeva faten Isua hming dik lo taka an lam ve avanga an chhiat phah thu sawi chhuah a duh avanga a sawi lan chauh a nih hmel khawp mai. Amah Luka'n ziak tel a duh loh vang ni lovin Paula hian ziak tel lo tura duh zawk vang pawh a ni thei ang. Paula hian Krista hi a chhuang ber a, ama chanchin leh Krista avanga a hnathawh leh a nihna te, a hriatna te hian Krista an hliah ang tih a hlau em em a ni. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen bein a awm a, kei pawh khawvel tan khen beiin ka awm a ni, a ti a nih kha, Galatia bungruk chang 14 ah. Khawvel. Kei pawh khawvel tan khen beihin ka awm a ni, a ti a. Khawvelin hmanrua a hman theih loh turin Paula chu khen beihin a awm a ni. Chu chauh pawh chu a ni lova, a inlarna hmuh ropui em em mai a sawi ve pawhin midang hmuh niawm takin a sawi zawk a. Krista a mi pakhat ka hria, chu mi ngei chu kum sawm leh kum li a ni ta. Taksain emaw a awm ka hre lo, taksa lovin emaw a awm ka hre hek lo. Pathianin a hria. Van thumna meuhah khian lak chhovin a awm a, tin, chu mi ngei chu taksa in emaw a awm, taksa lovin emaw a awm ka hre lo. Pathianin a hria. Paradis-a lak chhova a awm leh thusawi hleih theih loh mihring sawi thiam loh te chu a hria tih ka hria, a ti a nih kha. Chu chu midang tumah ni lovin amah ngei hi inlarnaah Lalpan a hruai a ni tih rin a ni a, thawnhnih Korin bung 12 chang hnih atanga chang li a mi kha a ni. Amaherawh chu ka sawi tawh ang kha chu pawh chu midang chanchin ni awm takin a sawi tlat zawk a ni. A chumi a sawina chhan pawh ka nih dan ang aia nasa in mi in min ngai ang tih a hlauh vang a nih kha. Chuvangin Paula hian thil mak tih lam hi a nihna aia nasa leh sanga mi in an ngaih leh chawimawi ropui hlauin Luka hi ziak lo turin a khap zawk pawh ni mai thei a ni. Krista ropuina hliahtu a awm ang tih hi a hlau em em thin a ni. Paula hian tisa taksa a damna rawngbawlna hi a paih ni lovin amah ngei pawhin a kalpui ngei a. Chutih rualin thlarau Chatuan damna chanchin tha nen chuan ang khatin a ngai lo a ni tih a chiang khawpin ka hria. Paula hmanga thil mak tih. Paula hmanga Pathian thil mak tih chu Efesi khuaah hian nasa takin a thleng a. A inhrukna puan te, a fen thuah te lain damlo te hnenah an keng a, an lo dam mai thin a. Heta a inhrukna puan tih hi rawmawl thlanhrukna a ni tih a ni a. Fen thuah tih pawh hi. A fen a fen lam aiin puan pan sei deuh sas an tih kawng a pawha veh theih mai ang chi hi a ni an ti bawk. An taksa dam lo a dam chauh a ni lova, an khaw chhunga an kaw chhunga ramhuai awm te pawh an chhuak thin a ni. Pawlan an damna turin tawngkaiin emaw a kut a khawiin emaw damna puan sak lam sawi a awm lova, ramhuai hnawhchhuah thu ah pawh tawngka a ramhuai te chhuak tura thu a pek thu kan hmu lo. Krista chuan Baptist turin mi tir si lova chanchin tha hril turin mi tir zawk a ni a tih ang tak hi kan hman hram a tum thin niin a lang. Korinth thawnkhat bungkhat chang 70 ah a sawi kha. Chanchin tha a thlennaah ramhuai te an chhuak thin. Taksa damna lungawi Krista chu an thlarau damna a nih zia hre lo an awm a hlau a ni ang e. Chutiang chu kan tunlai khawvelah pawh hian a awm theih khawp mai. Damloh ni khua chauha damna duha tawngtai dam thei zawnga phi ruai thu tak zawng si lo a awm theih khawp a ni. Juda te leh ramhuai hnawhchhuah. Hmanlai chanchin ziakna pakhatah chuan Juda te hi ramhuai hnawtchhuak thei bera sawi an ni a, ramhuai hnawhchhuah an uar viau a ni awm e. Lal Isuan mi tam tak kaw chhung atangin ramhuai a hnawtchhuak tih kan hria. A lo kal hmain Juda te zingah ramhuai hnawtchhuak an awm thin tih Isuan Isua thusawi atang pawhin kan hre thei. Kei hi Beelzebul avanga ramhuai te hnawtchhuak thin ka lo nih chuan in faten tu vangin nge an lo hnawhchhuah thin le? tiin Lal Isuan a sawi a ni. Chuvangin anni chu nangmahni ngaihtuahtu tur an ni ang. Amaherawhchu kei hian Pathian kut zung avanga ramhuai te hnawtchhuak thin ka nih chuan Pathian ram in hnenah a lo thleng tawh a ni ang. A ti a nih kha. Luka bung 11 sang 19 leh 20 leh Mathaia bung 12 sang 27 ah kan hmuh kha. Pathian ram a thlennaah chuan ramhuai chu hnawhchhuahin an awm tihna a nih chu. Hei hian Judate zingah ramhuai ka hnawtchhuak ti an lo awm ve thin a ni tih pawh min hriattir a ni. Mizote zingah pawh ramhuai hnawhchhuah a lar hle mai. Vawikhat chu nu pakhat ka kaw chhungah ramhuai a awm ti buai hmel em em mai hi kan inah a lo lut a. Chulai khalaiah pawh chuan ka kal tawh a, chu mi kha mite pawh chuan min tawngtai a, an ramhuai te hi an chhuak a, an lo lut leh thin a a ti a. Kei chuan, I piang thar tawh em? ka lo ti a. Ni chuan thar tawh e ti ve mai a, tin Lal Isua i nei tawh tak zet maw? Kan inti a, chung chu kan han sawi dun a. Ramhuaiin an hlauh ber chu Isua a ni a, chu chu i neih chuan i kaw chhungah ramhuai an luh ngam ka ring lo ka ti a, piang thar tawh e a ti si a. A nih leh engtin nge i kaw chhungah ramhuai a awm tih i hriat a, engtin nge an chet kan tih chuan ka pumah te hian an ri ruk ruk thin a ti a. Ri ruk ruk chu i pum tha lo a va ni zawk awm ve, ramhuai chet dan hmang a va ang lo ve ka ti a. Ramhuai niin i ring lo maw a ti a, ka ring chiah lo, thil dang zawk a nih ka ring ka ti a. Chuti chu tawngtai pawh ngai lo ve a ti a, a tho va kal leh ta mai a. Ramhuaiin an tih buai chu an awm teh meuh ang. Ramhuai nia kan puh ni hauh lo erawh chu an tam tawh khawp mai. Sekeva leh a fate, Sekeva hi puithiam lal ber tia sawi a ni a. Hei hian Jerusalem lama puithiam lal ber hmun thianghlim bera kum khata vawi khat chauh lut thin kha min ngaihtuah tir mai thei. Amaherawh chu hei hi Efesi khua thil thleng a ni tih hre reng ila, Jerusalema puithiam lal ber sawina a ni lo. Efesi khua a rawngbawltu puithiam sang ber tihna a ni ang. Puithiam hnam a rawn a thlah an awm ve ni ngei anga chung rawngbawltute zinga a hotu ber chu tihna a ni. Chu chuan fapa pasarih hming thianghlim chhal ramhuai hnawtchhuak theia insawi a nei a. Judate zinga hetia ramhuai hnawtchhuak theia insawi zin vak thin te hian mi thianghlimte hming an chhal thin a ni awm e. Chu chu a ni, Lal Isua'n in faten tu hmingin nge ramhuai an hnawhchhuah thin a tihna chhan pawh kha. Heng Skeva fate hian Paula thu a tlang aupui thin. Isua hming lamin ramhuai chu thu an pe a ni. Nimahsela ramhuai chuan Isua ka awi e, Paula pawh ka hria e. Nangni erawh chu tungte nge maw in nih le? a rawn ti ta mai a. Ramhuai pai chuan a rawn zuan a, an za chuan a hneh a, a ngam ta zawk a. Chutichuan chu mi in ata chu saruak leh inhliamin an tlan chhuak ta hial a ni. Hei hian hming hawh ringawt hi chuan thil a ti thei lem lo tih a ti lang chiang. Heng mite hian Isua hriatna an nei lo. An hriat lo avangin Paulana chanchin a tlangaupui thin ti chauhin a hming an an lam thei. Isua hretu leh neitu Isua pawhin a mi hriat ni sela chuan Isua hming lam chuan awmzia nei ngei tur a ni. Mahse hre uk lovina lam ve ngawt chuan awmzia nei lo. Isua nei uk lova a malsawmna dawn tum te, a zara damna chan tum te, midang chunga thil tih theihna atana hman tum ve ngawt te chu mahni tana chhiatna mai a ni tih a chiang hle a ni. Heng thu hi Ephesia awm Juda te leh Greek mite zawng zawngin an lo hre ta a, an hlau em em a. Lalpa Isua hming ropui zia a lang chiang zual ta sauh a. Ringlo mi tam tak lo kalin an thil tih te an puang a, thupha an chawi a, dawi lo hmang thin tam tak pawhin an dawi lehkhabu te an rawn la a, vantlang mit hmuhin an hal ral ta vek a. A man an chhutah cheng si nga niin an hria, a ti a ni. Chuti kava nasa chuan Lalpa thu chu a darh a, a hneh ta zel a ni. Lalpan a thu malmin sawmsak rawh se. Amen.